court masalama khan taki le Miss Okuderai te chu in datin Miss Okuderai a honu chuan taki khan Mitsuhai akol zuita ni kha Mitsuhai chu lo langin a phone chu alo rive chia a masi taki ni loin te sizok chu alo ni a festival a kal alo soma komet chu an mu thei tur thu te soin an hun library ani tur thu te chu an soya Zana chuan festival nei na chuan vokalin a chanten an mu chuan phoglu tukin an lo ena tinge isam chu an lo tia Mitsuhai chuan asam chu alo tan chu ni in ani za thlak viau nyang mu ti pa chuan asam chu a khoya ti chuan an kalta a Mitsuhai chu a hma kalin a chante pani chuan an lo zuya asamatan chantur oma anrin chu lo suin mipa wanga akat ani te chu an ringa chutia an soi mol lai chuan Mitsuhai chuan lo awin comet endur chuan an kalta a comet chu wana chuan alo zam phei tu a taki chu lo langin Mitsuhai chu a betlang theilowa kan taksa kanin thleng le huna vandoina lo thlenni tur hi ka shilang ti nangai to a mase kha mini changkhan kan taksa kanin thleng le to ngai lo atia taki chuan Mitsuhai ti kwa a athil mu ho te chu zakin api ne na tlanga an kal na mun kha chuya skula akal lai te chuan angai to vung china ina ho vele athil ti lai chu achunjom le china chutiang chuan ni dinin ati china atopa chuan a shi theita a chumi hmuna kal tur chuan a inbo cheya Mitsuhai samcho na kha abana tronin akalta a rail station a thlen chuan arin lo lutukin suka sali Okuderai ti chu a hmuwa engi inti don tia zo chuan Okuderai chuan suka san min shilvea chuan ka local ve ti na lo chang maya rail chunga an thutnu chuan taki chuan suka sa bengbula chuan ina le ka hna min lo cover turin ka shil che kha ati chuan suka sa chuan tagaki an na lo ti mayang ati ol sam eta tagaki la chuan ka lo ti vekang ti in ma se min che the o alo ti ve maya taki chuan ani za thak me lo ania alo ti chuan suka sa chuan kan nge to ve thau che lom min lo bum che tum ta se ati chuan taki chuan buma alo ti ya Okuderai la chuan online chan kha kan hudon tiro alo ti ya taki chuan ai ni lo na sa alo ti wata suka sa chuan dating site a hmang ani ka ring alo ti sara taki chuan ani lo alo ti ya taki chuan Mitsuhai ne na an taksa nin thleng to ngai lo wangin le akol le text bo atlang thei ngai lo wang chuan mai chana mu chu atuma thilen nei lai chuan a chanten ne na chuan taki chuan Mitsuhai ti kho om na sha lo thu le an kholanda na chang runga ta chui atum ti an sha chuan a chante chuan makan ti hle a Okuderai chuan i betlang theilo mi engi omzia ti na lo zota suka sala chuan tour planner chalo tak ani thu te chu alo soi ve boka taki la chuan tu lamani lo thu alo soya ma se a chante chuan thla tham mai lovin anzon pui tur thu chu an lo soi ve boka ti chuan ko shanga chuan an kala taki la chuan a chante chu aning ru hle china Mitsuhai ti kwa a adian mu azia kha midang dang hu kwalin aum na chu azot kwal hloma ma se an shelo zela chutia taki yan boy taka kho om na mi azo kwal lai chuan a chante pani ero chuan kartel lo dengin noman ti mel khopa ti chuan bus stop a chuan thuin taki chuan beidon hmel takin thil the ani lo alo ti hul haka a chante chuan enga khang baina zo zai hnuwa khan mo an lo ti ve boka taki chu thohakin engma in ti ve lo kha alo ti ya ti chuan restaurant a chuan zolin ramen nan aya taki chuan voina Tokyo kan le thengem ti a chante zo chuan suka sa chuan an thei mai arin thu chu lo soin kan chekange atia Okuderai chuan i tha angmo tia zo chuan taki chuan til ni lo a in ti boy mai ani arin thu in lo changa ti chuan a thil zia chu la in a ena chuti la chuan dor nei tu chu lokalin
taki thil ken chu a hmu a tlangval kha itom mari ni lo em ni ti a lo zawtin lemziak nalh tak ani hi tiro duh tak a ti zui zat bawk a taki te thian ho chuan mak ti takin an lo en hu a a pasal nen chuan lemziak chu an en a a pasal chuan itom mari ni hi chulhnu te pawh min ti hri chhuak a lawm le a lo ti a a nupui chuan itom mari chu a pasal pian na khwa ani thu a lo sawi a tichuan taki chu thil hri chhuak ni awm taka lo meng de ser serin itom mari khwa ani take helai hnai vel a hian a awm tiro tiin a lo ding hluai a mase dawr nei tu pa chuan itom mari te chu lo ti in a thian te pawh chu thil hri chhuak ni awm tak a lo meng kawkin itom mari maw ani theilo an lo ti a awkut derai chuan kha comment tlak na kha a lo ti ve bawk a tichuan itom mari lamban chuan an kala itom mari khwa comment ina a tih chhiat vek tawh chu ral atang chuan an en a itom mari khwa chu tui hian a lo chim vek tawh a thian te chuan hemi hmun hi ani tak takin ti a lo zawtin chuka sa chuan taki i hriat zual ani lo mu a lo ti ve bawk a taki chuan ni lo ka chiang ani school te tlang te hi he school pawh hi chiang takin kala hria a lo ti a chuka sa bawk chuan ani theilo ang khalchiat na thleng kha chiang takin ni hria lawm kumthum liam ta mi za chuangin a nunna an chan na kha a lo ti chuan taki chuan thihna maw kumthum liam ta maw a lo ti sap a ani theilo a memo min hnut chiah pawh kala nei lawm tiin a phone chu a phora a han en chuan maka ti hle a mitswai thil zia te chu chople chil hian an bo ngal vek a an bo vek a ti le sapa tichuan khwalampan chuan an tlan le tle ta a khwa an thlen chuan taki chuan itom mari khwa comment ina a tih chiah dan te chu a chiara kha comment khan mitswai te khwa chu festival man zan khan a lo ti che vek chu ni in itom mari khwa chuan tuma an cheng zui to lawa taki chuan comment ina chatna a thlen laia nunna chan te hming inziak na bu chu enin mitswai te thian pahnih pawh kha an lo tel ve a tin taki chuan mitswai hming pawh chu a hmu tel ve a ukut derai chuan an thi sual pal aniang ani kha kumthum liam ta khan a thi to maw a lo ti a taki chuan rilruna ti hriat tak hian comment kha mitlawnga a hmu thei tur thu mi hrilh na kha karhnih emaw karthum vel chauh ala liam a ti a tichuan suka sa le ukut derai te chuan mei te zu in an ti ti a suka sa chuan ukut derai mei zu chu maka ti dewa mei zu thin ti ka lo hrialawa a ti chuan ukut derai chuan nia bansan ka tum meka a lo ti a suka sa chuan taki chanchin hi enge ngei dan ti a lo zawh chuan ukut derai chuan taki omdan chu a duh thu lo sawiin ama hi mi fel tak mai ani a tuna pawh ani renga a tumru na te hi a cute ani tiin a thil sawi te hi keima chuan omzia omlo a lo ti a tuai matongin chu tuai ma chuan a thlak danglam ani a ti zom zata taki chu lo langin mitswai te khwa a chat na thlen dan chanchin inziak na chu lo enin a phone chu a ena mitswai thil zia te chu a lo bo vek to sia a beidong chu dawhkanah chuan a bawk thlawp mai a mu mang vek ani tih na mi ti a sawiin kumthum liam ta thil thleng te wanga a thil hria chhuah te chu ngei tawh in hetiang ani chuan a thla mi nilo ka chuang tawh na mei zawk ani tiin a hming kha a ti a an sawi mai dawna mitswai hming chu a sawi chhuak mai theilowa ukut derai chu room a chuan lo lutin suka sa a inbual thu te chu a lo sawi a taki chuan miss ukut dera hei le chen min zuia kalawm hle mai ti lawm thu te chu a hrila ukut derai chuan lehkhabu chu chiarin banbun phiar te chu a ena taki hnenah chuan a bana thil hrian chu banbun phiar ani em ti a zawh chuan taki chuan hmanah tuimawi min pe niang ti hian ka bun thina lucky charm atan tiin banbun chu a ena tunge niang le a ti sapa ukut derai chuan inbual tura lo hrilh chuan a banbun chu enreng chung chuan he banbun min pe tu hian a hmain
tihian min hrila he hruizen hian hun kal dan te en tira hrui te chu inherh kualin a inzawm leh thin a ti a thil hri chhuak thutin khang hmun kha a til sap a.